Le Pathian tu thianghlim i ngaithla tan ang u. Joshua bung 24 chang 15 tawp lam. Kei leh ka chhungte rawh i zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a ti a. Thuriltu bung 11 chang kua kan chhiar anga, tichuan chang kua chang hian bung 12 ah chang hnih thleng hian kan chhiar leh dawn nia. Thalai te u in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u. In thinlung duh zawng chu zawm ula, in mitin a hmuh chak zawng nen chuan amaherawh chu. Chungah chuan Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Engmah eng to nei suh ula, in pangtina tu awm hek suh se, in that lai hun a rei dawn lo. I vanglai hian i siamtu hre reng rawh. Ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve. I tihna kum te a lo hnaih hma hian ni te, eng te, thla te, arsi te a thim hma leh ruah hnua chhum a lo kir leh hma hian i vanglai hian i siamtu hre reng rawh. In that lai hun a rei dawn lo. Hmun khat ami kan chhiar leh ange. Marka bungli chang 35 atang hian chang 34 thlengin. Tin chu mini vekah chuan khua lo tlai lamin ani chuan an hnenah, Ral lehlamah sawn i kai ang u, a ti a. Tichuan mipuite chu kalsanin amah chu a awm pangai ang chuan lawngah chuan an kalpui ta nghal a, lawng dangte pawh a hnenah a awm a. Tin thlipui nasa tak a lo tle a, tui phone te chu lawngah chuan a phone lut hlawp hlawp a, chuti chuan lawng chu lo khat dawn ta mai a. Tin ani chu lukham chu kham a muhilin lawng mei lamah chuan a awm a, tin an kai tho va, a hnenah chuan, Zirtirtu, kan boral hi pawi i ti lovem ni? an ti a. Tin ani chu a lo har a thli chu a hau a, dil hnenah pawh chuan, Ngawi la, awm hle hle rawh, a ti a. Tin thli chu a bang a, a lo reh ta thuap mai a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te, kan zavai thlarau atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei kan hre tlang theuh anga Kristian chhungkaw tehna ah hian kan bial hi kan hnung ta nal nal khawp mai a. A tehfung atanga thlir ringawt pawhin lung a chhe khawp mai a. Chuvang chuan te pawh a ni ang a, tin kan ram ina mamawh em vang te pawh a ni ang a, revival meet a ni tih hre reng chungin revival teh chawa sermon sawi rilru chuan a chak ber a, amaherawh chu kan bial ina tlak chham lam hrut ngam kha tulin ka hre bawk si a. Nizan pawh ka mu lo va, zing dar hnih leh chanve rikah pawh khan mittui nena inchiah piah nuai maiin tawngtaina nen ka la bei ve ngat ngat a ni a. Tichuan zing dar thum velah decision ka siam fel thiam ve chiah a, Kristian thalai pawl ten Kristian chhungkaw dinna tur chungchanga kan mawhphurhna hi he kan meet-ah hian kan thlang chhuak ta a ni. Le, i vanglai hian i siamtu hre reng rawh. Khawvelah hian vawi khat chiah kan piang dawn a, kan piang nawn leh dawn lo a ni. Vawi khat chiah that lai hun kan hmang dawn a, kan hmang nawnin kan thalai nawn dawn lo a ni. Mau leh rua te chu an tuai thar leh a, thalai te erawh hi chu kan thalai nawin kan tuai thar tawh dawn lo a ni. Chutiang bawkin vawi khat chiah kan thi dawn a, rorelna hmaah thu tawp siam turin Lalpa hmah kan mal din zui dawn a ni. Tui banu a ruh theih tawh miah lo a, Kan that lai hun kan hman mek dan hian chatuan a nghawng ang a, rorelna hmaah kan la mal dinpui dawn a ni. Chu tak chu kan tisual ang tih a hlawm lai tak niin ka hria a, in that lai hun a rei dawn lo. Kan team member senior KTP a mem over dawn chumin Thlana inkhawmah min rawn hmuhpui ve teh u a ti a, kan va telpui a. Tah chuan thuchah tawi te an sawi tir a. Chuta mittui tla zawih zawih a sawi chu kan that lai hun a va rei lo em. KTP huang chhunga ka rawn bawlna hi ka kham lo a, a ti. Heta rawn ka bawl thar leh theihna tur hian ka kum hi tan tawi theih ni sela, ka kut leh ka ke atang hian tan tawi chhoh ngat ngat a, KTP huang chhunga rei tak rawngbâwl hi ka la châk a ni. Ka taksa tan tawi vanga ka kum tan tawi theih ni sela, ka rilru zawng zawng hian a phal a, a duh a ni, tiin mittui tlaiin a sawi a ni. Chu chuan that lai hun hlut zia a hril chiang khawpin ka hria a, kan that lai hun rei lo te hi Lalpa tana hmangtute inchhir pakhat mah ka la hmu ngai lo a. That lai hun hmang fuh lo tute erawh chu an inchhirna mittui luang hi ka hmu hnem hle thung a ni. Setana pawh hian he kan that lai hun hi a chuh nat lai ber a ni a. Pathian pawhin min hman a duh lai ber chu kan that lai hun a ni a. Mosia ruang an inchuh chak chak a, Setana leh hote lehlamah an chang a, lehlamah Gabriela leh hote an chang ve thung a. A tawpah Gabriela leh hoten Lalpan in chungchang thu ngaihtuah mai rawh se an intifel ta a ni a. Kan that lai hun nasa taka sual leh thain an inchuhna karah hian Lalpa tana that lai hun pe phal si lo. Kan sar fe hnua piang thar te hi ka awh loh zawng tak a ni. A ni lo le, that lai hun zawng zawng mahni tan kan hman hrep tawh hnuah pension vun vuai Pathian pawna hman ngaihna hriat tawh loh hnuah Setana pawna thlem peih tawh loh hnuah khawvel pawn chen peih tawh loh hnuah Lalpa rawngbâwl ka tum thar e kan han ti a. Ti hi chu Setana pawh hian min thlem peih vak pawh hi ka ring lo. Kan PTO pawh hi RV lamah chhukpui a sawm ila in peih ka ring miah tawh lo a, in sual peih tawh lo a. Thlarau lamah pawhin in chiah peih tak tak vak tawh bawk lo a. Kan that lai hun hi ni Lalpana duh ber lai chu ni. Chuvang chuan Kristian chhungkua kan indin chhohna turah pawh hian kan that lai huna kan mawhphurhna lai hi vawiin chawhma lam chu thalai cheh chawhin thuchah sawi kan tum chho dawn a nia. Kan upa ten lo ip em lo turah ngai la thalai mit a nia, tar mit a ni lo va. Chuvang chuan a lo thalai deuh a kan tawngkam pawh lo ip deuh zak zak a nih pawhin thalai khawvel hi chu sawi tlang pawp khawvel an cheng tawh a, pehhel vak pawh hian ti vak tawh lo. Tha tih deuh an neih pawn an kal vang vang a, mi awm lai pawn i va tha ve ka duh che an ti mai a, a lehlamin ka duh ve lo che an ti a, an ila inthian tal ang aw, thianpa tan tal ni ro aw an ti an frang em em tawh mai a. Chuvang chuan tlang deuh hreih hruaia sermon tawh hi sawi hian an tum chho dawn a ni. Leh Marka bungli chang 34 kan chhiarah khan Lal Isua'n ral leh lami kai ang u, khua lo tlai lamin an ti a. Amaherawhchu an kai tumna vau kam lo lam hawi zawngin thlipui a rawn tleh chhuk ta chiam mai a ni. Zirtirte lawng mi lawng khalh thiam zet zet ni mah sela lawng an thunun zo tawh tlat lo mai a. An tum loh lam hawi zawngin thlipuiin a nuai kat dawt dawt ta mai a. Chu chu a ni lo a, an lawngah tui a lut hlup hlup mai a, an lawngah pil dawn ta mai a. Chuta Petera mang ang han au tial tak tak kha Zirtirtu tho rawh, tho rawh, kan boral pawi ti lo vem ni, aw rawl tawpin a au tuar tuar mai a ni a. He thuziak khua lo tlai la min, ra leh la mi kai ang, thlipui a lo tleh phut, hemi pathum hi rilru khawih zualtu chu a ni a. Kan khawvel hman mek hi khawvel tlai tawhah khua lo tlai la min. Hununung sain hununung chhinchhiahna, Lalpa lo kal lehna tur atana tunlai thil awmzia lo thleng dik tup tup mai karah hian chutiang khawvelah chuan sual thlipui Lal Isua hova lawngan chuan lai thlipui kha chu hlauhawm viau mai a. Mahse, kha thli kha chu cyclone pangngai emaw ah ngaihsak ta ilangin. Tunlai khawvel tlai tawh taka min nuaitu thlipui hi chu boruak na taka che 200 per hour tih vel speed lam ni lovin a aia thlipui hlauhawm zawk. Nizanah pawh mi pali lai maina an hneh loh. Pathian ngaihsak lohna thlipui a hlauhawm kher mai hei hi. Chaw chaw a ni lo, a aia rapthlak hurna thlipui. Kan ram hur tawh zia em em hi ka ngaihtuah. Thlipuina min nuai nat zia kar lam hian kan hriatpui lo mai mai a ni. Rapthlak tak a ni tawh a kan dinhmun hi. Ui leh ar hi kan ang ber hian ka hria. Hei operation Nehemia programme in kan che nasa tunlai chu. Vawiin pawh chawhnu lam chu ka inkhawm hman dawn lo a, Owen lamin lui dung lam te thlan mual lam te kan han hrut chho leh dawn a ni a. Ui leh ar hi kan ang tawh mang e, chhun eng pawh zah zo tawh lo. An bul lawk a rawngbawltute kan tawngtai mial mial lai pawha an tih tum mek zak miah a lo hun an hmang chho te. Motor chhunga inkalh khum te kan kik hawn dawt dawt te, hurna thlipuina kan rama nuai nat zia te, duhamna thlipui, mahni hmasialna thlipui a nuai a min nuai na lutuk tawh a. Chhungkaw pa berin kan chhungkaw lawng kan thunun zo tawh lo a. Chhungkaw nuin chhungkaw lawng a thunun zo tawh lo a, zep thu a cheng lo. Kohhran hruaitute meuh, upate meuh pawh hian kohhran chhandamna lawng lian hi nung vet vawt a khalh kal thei tu mah mahni kohhran leh mahni bial awp nung zo pastor kan vang em em tawh a. Kan mite khawvel sual tui hak bawr bawrin Vawn tur nei lovin zel lam an pan dur dur a, home lamah kan innawr liam zut zut a, home tin mai a khaina khat mup mup mai a. A ruah hun nghakin waiting list ah mi 40 50 home tinah tiang chuan kan in ek beng a ni mai a. Heti khawpa Setanan kan fate, kan beram te, kan naute a hnung khir a khalh duah duah mek lai hian kan chhungkaw lawng kan bial lawnga heti khawpa kan chhungkaw lawng a uai rit a, a ram pum tehna ang pawh khutah kan awm tawh mek lai hian Lal Isua thlipui hau reh thei tua hi kan auh ve a hun tawh a ni lo a mi? Heti det det ringawta kal tur kan ni lo. Heti chep chep ringawta kal a lungawi tur kan ni lo. Kum chan vein tawh khawm a va tel ve a, zaipawl nei huna va zai a, a timing tih dik a, a solfa han vai no te khatiang ringawt a mai a thluk mawi leh mawi lo a ral thei dinhmunah kan ding ve tawh lo. Chuvang chuan thlipui leh tui pawn hi an reh dawn lo a, a nasa tawlh tawlh dawn a, chhungkaw keh kan tam tial tial dawn a. Hei Vaphaiah camping kan an nei a, kawr an zawng zawngin biakin an khar a, VC buatsaih a nia, tilai boruak chu kan hre vekin ka ring a, khati khawp khan YouTube lamah te an mualpho ve nasa a, an chang hle mai a. Chutiang khawp chuan kan upa te pawh tang tak an ni. Biakinah kan leng lo a, maicham an dah bo hial a, lecture stand an dah bo a lectern pulpit ni se dung zawng a awm kha kan leng ngang lo an tia pulpit meuh dah sawn ka vawi khat tawn na nia a lai lamah hian an sawn phei daih a. Tikhan aah. Mipui awmna turin pandal biakin tiat an sa kan ling lo a, a aia lian pandal dang an sele kan ling lo a, khati khawpa kan so luih luih lai khan a chhak lawkah chuan kum 72 mi lo in awk hlum leh ringawt a. A tuk lawkah kan thiante kalna ser chhip atangin post an rawn siam a, group lamah an rawn post a. Kan inkhawmna hlim ve teh reng nena te thlalak nen a rawn dah a, inkhawm bang a pasal in a lo vaw hlum ringawt an ti leh a. Kan ram chanchin a rapthlak mahni intihlum kan tam tial tial ang a. Mi beidawng, mi tliak kan tam tial tial ang a. Depression world ah khawvel a lut mek a. Nei lo, depression nei lo pawh hi kan awm meuh tawm a ni tih tur khawpin hmanzana min rawn phone tu phei chu a zan lai a pel tawh a. Engtin nge ni dawn hei hrui ka hum tawh a. Tunah hian hrui valh chhungah ka lu ka rawlh lut dawn mek, engtin nge min tih dawn a rawn ti a ni, tap chungin min rawn phone a ni. Khawngaih veng a sawi duh si lo. I hrui zen ka dah thla nghal la. I Bible keu la Mathaia bung 11 keu chhuak la. Chingthi chungin chhiar la. I chhiar zawh van lam hawi a ban pharin Lalpa phurrit nen ka lo tlu lut e, Lalpa au rawh. Vawitam Lalpa ka au tawh ka bei a dawng tawh. Chung lam ka thlir a ka bei a dawng tawh. Ka chhungkua ka thlir a ka bei a dawng tawh. Ka hma lam hun ka thlir a ka bei a dawng tawh. Khawvelah hian nuihna tur ka hmu tawh lo. A rapthlak ka ti. Chu zan vekah chuan phone call dang a lo kal a. Lo la ti suh aw, hei call dang pawimawh lo kal tlat mai, kan be leh lawk, lo la ti suh ang che. Nu ve thung a ni. Inchhawng lin a tuk verah Tunah hian zuan thlak tumin ka hawng tawh. Khawvelah hian mi beidawng ber ka ni. Engtinge ka tih dawn? Chap chungin a mi rawn khawl a. Aw khawvel hi beidawn a, khawvelin a khat tial tial dawn. Sual thlipui hian a tial tial dawn. Chhungkaw ke kan tam tial tial dawn. Chutiang khawvelah chuan a him zingah kan tel theihna turin chhungkaw tin hian Lal Isua kan am a hun e! Lalpa, kan chhungkaw lawng a pil dawn, kan fate kan kawran lawng a pil dawn. Biakin kan changkang tawh si, thutna a nuam tawh, sound system a tha tawh, mahse bial in tawh khawmah meuh a pawh thutthleng rua ka tam zia te. A bungrua te changkang tial tial anga, mahse thlarau a inpawl hona leh inchawmna kan pachhe tial tial anga. Keini bial pawi a zei lai nan kan kal thui ta khawp in ka hria. A fashion lamah ten kan kal nasa hle tawhin ka hria. Paula leh Sila zan lai an zai meuh chuan mitin kawl bun a tla a. Tanin lungphum nen lam an nghawr nghing a. Anmahni vawtupa sipai chapo ber meuh thinlung a nghawr ke a, an ke phah vuanin a bawk khup thla thei a. Aw sual lungphum ngawr nghing thei khawp a zaipawl nung neih te. Ngaithla tuna sual kawl bun phel tawp a tawp tla pawp pawp thei khawp a bial zaipawl nung neih te. A van nghahhlelh awm em? Va tling tla mai ni lo deuh. Biakina va kal a, nilai thupui va hawn ve tawp a ti tha in tin a ran mai ni lo. Sunday school a zirlai bu va chhiar chhuah tawp mai a, hlen in tin a ran ni lo. Thil tih theihna nena Pathian rawng bawl thei kan ram hian a mamawh tawh lutuk. Thlarau Thianghlim tel lo hian thil kan ti mai mai chang lutuk tawh a. Revival lam mit atang hi chuan rilru tina hi a tam em em. Thlarau Thianghlim tel lo tawngtaina, Thlarau Thianghlim a tel si lo chuan Lalpa kan be eih dawn chuang lo a. Tlingtla rawngbawl, tlingtla tawngtai, chawhmei tawngtai kan tih laina aia tui sawh chir kan han phit. Eikham hnuah chawhmei tur ten kan han kal. Mittuin biakina kan han tawngtai sak a, kan tawngtai sak a te ngei khan kan farnu a rawn rim dek dek a, kan thin ur, kan melh rum leh lawi bawk sia. Nu ho pawh tap chungin Lalpa tiin Lalpa chu ngheiin rampum huap tinin han ti a, in ṭah karh karh laiin in haw kawngah in tawngtai sak a te rui hmelin an hmuh meuh chuan in han vin hrep zel mai ten ngaihtuah chiang ila. Thlarau Thianghlim tel lo khawmpui Bible in a hne zia. Thlarau Thianghlim tel lo rimawi Lalpan bengchheng a tih zia. Soundtrack man a to tual tual ang a, guitar a mawi tual tual ang a, solfa kan thiam tual tual ang a, a bu te pawh a file te pawh a changkang tial tial ang a, a nung lo tial tial ang tih hlauhawm deuh a ni. Hei keini bial phei chu kan advance ang reng a. Branch khawmpui ka ti kha ti chhuak tu te kan ni lo maw ni kha ti keini bial ho Branch khawmpui te tumah a hnuah pawn an tih chiam pawh ka hre lo eng night night emaw zo zan thin zan vul zan a eng emaw kha inchei par par kual vel. In ho tawlh tawlh a, in rau lo tawlh tawlh a, in ei in ti tui tawlh tawlh a, a tha leh tha in in ti tel tel a, in circle zim te ah hian a pawn lam mite tan rawn tel ve harsa tawlh tawlh te hian kan inkhung reuh a, a na ti chu in ni mai. Na ti in awm em le kan hawi kual thin. Khatiang ka nakinah kan secretary puan ang khan kohhran hruaitu tur in la ni dawn a nia. Mi kap zuah zuah fiamthu thiam apiang hruaitu tha kan ti tawh. Heng ho te nakin a upa in nih ve hunah chuan kan bial che tisa ve bem bem ang che a ti ka ngaihtuah. Kan la rau lo teng chu hei awp nung zo lo ang tih hlawm deuh mai a ni. Chuvang chuan khawvel sual thlipui in a nuai chim zawh loh, khawvel sual tui fawr in a len bo zawh loh chhungkaw lawng nghet nei tur chuan thalai te hian kan mawhphurhna tak taka kan tih fuh a ngai chho dawn khawp mai. Chu chu thalai tek tawkin sawi ka duh ka tihna chhan a ni a. Kan chhungkaw din turah hian Billy Graham-a chuan Kristian chhungkaw din dawn tak tak chuan inneih hma kum 20 atanga din tur a ni a ti daih mai. Kum 20 te chu nupui nei rual, pasal nei rual kan ni tawh a, chumi hma kum 20 a din tur a ni a tihna chhan a eng nge niang le kan tih chuan a thui hle tawh tihna a nia. Keinin pawn lawiah chhung inkhawm nei thei zat percent a chu pawh kan chhiar duh hun kan campaign zawh ah chhiar vat ang hu aw tah chuan record a tha deuh ang kan han tia phakar tak mai khan record tih that tum tak mai khan a khatiang pawn lawi tak thil kha a ni mai lo a a bul ret rawt ah chuan ti hian luh chilh ka duh a Kristian chhungkua chu Lalpa chenna in a ni a a chhunga Isua lal ber na in a ni. Chu Kristian chhungkaw in sak chu a ban chu rinawmna leh Lalpa ṭihna a ni a. Ban tel lo in a tlo ngai lo. Kan chhungkaw in sak ban hi Lalpa laka rinawmna, mihring laka rinawmna, mipat hmeichhiatna kawnga rinawmna, nupui laka rinawmna, pasal laka rinawmna leh Lalpa ṭihna hi kan chhungkaw ban a ni em? Chu Kristian chhungkaw insak chu a chung zar chu hmangaihna a ni a. Kan chhungkua hian hmangaihna thlifim a tleh heuh heuh em? Nu leh pa in hmangaih tawnna daihlim hnuaia fate an hahchawl em? Chu Kristian chhungkaw insak chu a bang tuarchhelna leh thawhrimna a ni a. Tunlai kan thalaite ho han chhan dan te ka ngaihtuah. Kan KTP ve lai khan a vantlang ka ni ve maw ka lo intia. Tunah chuan KTP ho zingah chuan kan hniam thla dawk mai a, thla han lai ila a inzawng hmu tur chuan khutah mi hliah loh deuh laia mi ka inzawn fe a ngai a, inthang duh si, in ei a tui si, in that chhe deuh bawk si, thawhchhuah nei mang si lo kg 70. Thawh chhuah nei miah a lo fit ruk. Nu leh pa tha pui puiin fa thang duang zet zet mawl ruang reng deuh bawk si. Hnathawk peih mang si lo a six pack nei dua gym a kal ṭuah ṭuah. Thil tha tih kawng a sek hauh si lo. Man chawi a pawisa chawi a va sek tum lawi bawk si. A sekna chhungkaw tana hmang tangkai leh thei miah a lo gas la tan pawh a tir leh thei bawk si lo. Vawk vulh chawp pe tu atana vawi khat pawh tir thei loh laia hralh dawna smart phone sing liman lo order zuah zuah thei heng kan nghah khawp hian ka hria. Chhungkaw bang chu maw thawhrimna leh tuarchhelna bangin kan inhung a ngai. Chu Kristian chhungkaw chhuat phah chu thuhnuai rawlhna chhungkua a ni tur a ni a. Chu Kristian chhungkaw lei muthlum chu dawhtheihna leh inhmangaihtawnna a ni ngai a ni. Tichuan, ka sawi tumah lut chho ta ila, chu chhungkaw in sa tur chuan nula tlangval kan nih lai hi kan in sak tura a chak khai kan zawn velna, kan in dap tawnna, kan status te pawh hi hetiang lampang hawi a tam khawp mai a, nupui pasal inzawnna lam hawi zawng te, DP bo thut te. A chang leh mipa ka ring leh tawh lo ang. Chang leh awi ka hlim zia hi a tuk lawkah thih daih ka chak a boruak hi hriat ve khawp mai a. Kan KTP ho number hi tam theng nei ka duh a ka save theuh chuan status hi kan chhiar thin a, an boruak thlen chin chin tawk hi hriat ve hle hian ka hre thin a. Father's Day ah Mother's Day ah te an ni bik a an nu kan hmangaih thu hi kan pho lang tuar tuar a tak tak a hmangaih der si lo hian Mom I love you ha ti kual vek ti tau bawr bawr reng chung kha ka ngaihtuah thin a in status te hian vanram a kai khalh ang chu tih na ka hlo ni. A post tu nu kai mang si lo hian tih te ka hlau deuh rum rum a ni aw. Le, eng pawh ni se, nula tlangval kan ingaihzawnna lai taka hi chu in kan sakna tura a hmanrua a chahkhai dap velna a ni ta a. Hmanraw tha lo in chu a tlo ngai lo ang hian kan chhungkaw din tur hmanrua kan zawn kan inngaihzawnna hi fimkhur tak Uluk taka kan hman a ngai ta a, hmaitlang atanga zawngtu hian che fuh khat khawp a. Hmelthat nei chu vun pawn langah chauh hian a lo awm a, vun chhunga mi chu lo in ang vek hi lo nia. Hmeltha deuh ti tau peih zet meng thip khai reng ho. Hetiang bumna hnuaia awm KTP nupui nei tawi ka khawngaih ang reng. An rilru a sawi ngam si lo hian mawi zawk kha lo nei la tha tur. Nu ho zingah pawh sawi chhuak ngam mang si lo, thuama kha lo nei mai mai zawk ila tha tur. A hmeltha leh zeina in min bum a pawi ngawt mai. Khatiang rilru pu inchhir siam that theih tawh loh kha kan tam tlat mai ni. Chuvang chuan inneih chu a rempumna a ni a, nupa nun chu a chhungmu a ni ta a ni. He kan chhungkaw dinna tura a first step rapi hmasa ber hi kan chet fuh loh vaih chuan a dang chu fuh lo fai tluan parh tawh dawn a. Chuvang chuan tuna ka kawppui mek a hi lo innei ta ila. Fate lo thih san vek ila, tuna a dinhmun ang hi ka fate vanram rawn luhpui thei tur khawpin thlarauah leh rinnaah a nghet tawkin chu chu i chiang a nih kalh loh chuan Pastor hnenah kut suih dil ngawt zel suh u. Inneih dan thiam, fa neihna chang hria, Camping na hnawh luhna chang hre leh fe, enkawl dan thiam leh si lo, hremhmun member thlah pungtu, Setana tilawmtu, hetiang hi kan ram in ang ah lutuk tawh tlat mai. Chuvang chuan he tawngkam hi chu chhinchhiah ula status ah ni lovin i chatuan nun tih lo a i tana thil pawimawh ber chu chhungkua i dinpui tur zawn fuh hi a ni tih hi ka sawi duh a ni. Thingtlangah tunlai chu kan che tam a, hemi zawh tum kara kan kal lehna tur pawh thingtlangah bawk camping vawi hnih naiin kan zin chhuah leh dawn a. Thingtlang lamah chuan thlawhma thlan fuh loh pawizia kan hmu hnem em em mai a, cham a tla a, kum hnih chhung ei tur an nei lo a, chhuan an cham mai ni. An kum khat thlawhma thlan sual ringawt kha dam chhunga kan kianga mu tur. Dam chhunga kan chenpui tur kawppui thlan fuh loh phei kum hnih chauh a ni tawh lo. Dam chhunga ling chhun tuarna, dam chhunga hliampui tuarna tih dam theih tawh si loh. Chu natna chuan nu tam tak hian na mek a ni. Tiang pawn lama an nui ve hak hak na a, an chhungril nui thleng zo lo. An mitthla ah pasal te rui thle bur mai mitthla hmu chungin pawn lawi an an nui thin te hi an khawngaihthlak awm mang e aw hi ka ti ve thin a ni. Chuvang tak chuan he kan kawppui tur kan thlanna ah hian Lalpa a tel a ngai tlat mai ni. Chuta uar zet mai a sawi ka duh tak a chu Mari leh Josepha khan A, anni pawh khan in ngaizawng ve ni, hual te pawh an in hual ve ni. Mahse, a eng chinah ngaihnawm ka tih lai tak chu Mathaia bung khat chang 25 ah Josepha chuan a pawl lo. Helai tlar khat hawn theuh ila, kan lam lui lui lo a nih pawhin a hlawk hlei ka ring, a pawl lo tih lai tak mai hi, love without sex. Keini chu thim tham hi kan mamawh tlat mai a, a ruk ruk zawng hian kan inhmangaih tlat mai a, a inhlei zawng hian. Mahse, Mari leh Josefa inngaizawng erawh chu Lalpa a tel a, thim an mamawh lo, parda chhah an mamawh lo. Anni chu inthen an tum pawn Lalpa zawkin inthen a phal miah lo a, Josefa mumangah Josef, i nupui hual Mari neih hlau suh. A naupai thlarau thianghlim laka mi ni sin chu puar akah Lalpa tel thei tlat mai. Lalpa tel theihna hnuaia kawppui inzawng kha chu khawvel chhandamtu Isua pai lohna kha. Kristian chhungkua an din lohna kha. Keini chu kan lo uluk lo hle a, a pawi nei kan tuar dawn chu Prince Zakngial pawh khan a nupui kha fuh lo a ti ve deuh nge mawni. Ama nuin man hauh lo a sawi chu kum 50 zet kan chenpui tur nupui thlang tur hi chuan hmel chauh en hi a lo tawk lo, mit maia zawn hi a lo tawk lo a nih hi. Thinlung leh benga zawn ngai a lo ni tih kha a takin a hre chhuak tlat mai a ni. Ring la rimar ve thung chuan i pian chhuahna chhungkua aiin, i seilen mekna chhungkua ai pawhin i din leh tur chhungkua uluk rawh. I din leh tur chhungkua fimkhur rawh. Thomas Fuller chuan chu chu hre rengin, Inneih hmain zau takin meng la, inneih hnuah chuan a chanve chauhin meng ang che. Keini chu kan inneih hmain a chanvein kan inmelh a, kan inmelh no a, inneih hnuah fulin kan inmelh leh sia, hetiang i ni tih hrial hi chu ka nei lawng che. I lo va inthup thiam ve. Kan inlei atanga rei lo te ah kan mize thup a rawn lang tak tak a, hetiang i nih tih hrial chu ka nei hauh lo ang che. Thingtlang khaw pakhat ah phei chuan an fu lo hle ni ka ring a. An inlei kum sawmna lawm khan pan an rawt ngawt mai a, an nun a duh thak lo. Ka vanduai kum sawmna champhai ka lawm peih lo. An pa tliak hnawp mai ni. Kan nui ngawtna kha an nu thinlung nat dan tur zia a pasal kianga ka tiang an sawi duh mai kha chu a kum sawm van duaina lawm kha a lo duh hauh lo mai kha a lo ni. Chu pawh chu inneih hma chanve an inmelh vang, inneih hnua fula an inmen melh vang kha a ni tlat mai. Chuvangin Ruth Burham chuan inneih hi nupui pasal tan lehkhabu khup hmak tawh ang a nia, inneih hmain a mizia zir theih awm zawng zawng zir zo vek rawh. Chu chuan infuih dan a ni tawh. Oscar Wilde ve thung chuan, Inhriat loh chi, inhriat chian loh vang a nia mi hi kan lo la inneih mai mai ni ti. Kan inneih hnua mizia kan inhriat chian ang ngat hian a hmain innei la chu innei lo tur kan tam mai a ti hi a va dik awm em? Lal Isua kana khuai neihna a kalna ah chuan a tawp thlengin uaiin tha an la kawl a. Hmangaihna uaiin thlum tui a tir a mi kha tun thlengin a tawp thlengin uaiin tha tar khup bih thlenga hmangaihna uaiin thlum an vawng thei a nih laiin innei tam ber chu kum khat hnuah hmangaihna uaiin hi a lo kha a. A tawpa lo keh che leh a, mahnia YouTube a ka en fuh hlauh chu khawvel record a innei inthen rang ber chu Sangni 19 Kuwait hmuna innei kha minute thum chiah an innei a ti a, a rapthlak mang aw ka ti a. A pahnihna record ah chuan Arabia rama mi minute 15 chiah an innei a, Kut an insuih zo an an chhuak tur kha an nu an inchhuih nge ni? A che sual palh an pan ngaihven loin tlang vuk vuk kha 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 ngaih thei lo a, inthenna an ziak zui nghal an ti a. A mawlawm music em pawn tih rik hma an inthen nghal ut mai kha han ngaihtuah ilangin kan ramah hian mithiam ten an an zir tak tak chuan tuna i pasal i nupui Tuna a mize i hriat chian ang hian hre chiang chungin hun tha neiin nupui pasal thlan lehna hun tha nei down ta la i nei nawn duh ang em? Chuna chhana lo lut za zela 90 chuan teuh lo tih kha ni tlat mai. Za zela sawmin ka hre lo. Ka nei nawn duh ang tih kha chu percent a awm thei lo. Ka hre lo tih pawh ka rin dan chuan an khingpui ten an ziak lai an hmuh vanga ka hre lo tih ni ka ring a. An rilru zalen ang tak chuan ziak se la chu nei tawh teuh lo an ti mai thei. Chu chuan thalaite lemchanna khawvela kan luh nasat zia kha a ti chiang hian ka hre tlat mai. Khan nu pakhatin tap chungin min rawn pan a, Chuante, ka cross put ka zo lo, a rawn ti tawp mai, min pui rawh a ti a. Ka va ri tawm chiah chiah ve mawle, engti em em in nge a ri a ka ti a, kan pa hi nia ka cross put chu a ti a, aw tinge i put dan ka ti a, e zu rui reng mai, min vaw reng mai, khuang ang mai ka ni a ti mai. Chu chu min pui teh, engtinge niang ka then dawn em niang a ti a, then lo e, Bible chuan ring lo mi zawkin then rawh se, ringtu zawk chuan then suh se a ti a, inneih i hlum thak a ngai ka ti. Peih awm dawn loh ve. A nih leh in ngaihzawn laiin zu rim vawi khat a na mi hri em? Ka ti a, nam pawh ve mahse zu in hian maw a kiang awm hi nuam zawk daih a fiamthu te a duh sia. Chuan kan inneih hunah ka nghei ang a ti a, chuti chuan innei a maw? Ka ti, aw nei het. Ti nge nam lo ni chu ka pi haw mai rawh ka ti. Min vaw dawn asin a ti a, aw rem deuhin dawh mai rawh. Chuan engtin zel a ti, i dawh zel rawh. A tan i tawngtai thin anga a pian thar hma leh i hnungzang a pension hma. A pian thar har leh i hnungzang a pension har a ni mai. Enge hre reng chunga i neih teh reng? Ka ti tak tak a nia. A va mak teh ngawt ve te a ni. A bak pawh hmuh tur chu a awm lo rem deuhin dawh rawh. A tana vuak nuam tak turin engah nge i neih teh reng i duh pa bawk a, i a pa thak thak viau ang. Tawngtai nasa mai rawh. Then lam pawh sawi reng reng suh. Chu siam that thei ni tawh miah lo. Han ngaihtuah chiang teh u. Thalai teh u. In that lai hun chhungkaw in dinna tur atan hian fimkhur uluk a va ngai ta ruk. Mahnia William Carey chanchin ka chhiar a. Heti kawpa India ram tana contribution nei tam, heti kawpa kan theologian ho tam a ber tena William Carey-a kut chhuak zar zo a Koran hruaitu a nih chek chuk lai hian mi hriat loa a lo tuar. An nupui ngei nen pawh a kianga mut ngam lo, cheng dun ngam lo, khung hran ngai khawpa an nupa kar chhiat a rapthlak zia a lo rapthlak mang ngawt. John Wesley chanchin kan chhiar ve leh a, a nupui thin chhel lutuk Molly vanga a lo chah nasat dan te, a sermon sawi zo inah an va tlawh chang te hian an nupuiin bang den nana a lo hmang te, a samak nu kual hrep a lai te hi kawra mipui ten an va chhel chang nge tam lutuk a. Khawvel hriat thama harhna thlentu ngei kha a nupui kut tuarin a thi lo chauh a ni tih te a rilru hi a ti kal thui khawp mai a. An inne atanga kum lina a thian tha ber Charles nena lehkha thawnah chuan thianpa hmangaihna a tui ek ta a ti tawp mai ni. Hmangaihna a tui ek zo ta. Mahse a thianpa in then a rem lo. I then chuan Pathian rawng i bawl thei dawn si lei nen. Hriawm ti lutukin kum 73 an nih thlengin an innei a. Mahse kum 73 an nih kumah loh theih lovin an inthen hlen ta a. Chuta an inthennaah lehkha a va thawnna chuan John Wesley hi a khawngaihthlak awm a ni. Tui a bawt a, a ruh leh theih tawh loh. Enteh, insiam thain Kan nupa khan innei nawn leh thei dawn ila, kum 1000 pawh dam dun mah ila, kan inneih chhunga mi tih natna zawng zawng i siam tha zo tawh lo ang, tui a bawt a, a ruh theih tawh loh. An khawngaihthlak awm zia. Martin Lutheran an nupa nun chanchin an ziak te kan chhiar thin a, kan inneih kum thum chhung ka chu inhnial nan kan hmang tluan parh ka ti. Amah lei hnial hrat bawk puithiam ho hnial a na 95 thesis ziak chhuak a tar chial a ni leng leng a inhnial nihna ka lain amah aiin an nu kha Katrine ka inhnial lo hrat zawk a bei ngat a ngat mai nia a ziak danah phei chuan nupui nei leh ka nih ngai chuan ka thu awih deuh tur lungpui mi a kerin ka ker chhuak tawh ang a ti ngat a. A nupui pawn a ei vak bik lo a ni maithei. Vena, a ti el na tak tak viau mai a rawngbawlpui te awm lai tak te a ti el let nat hun lai a nia. Chuta ziak chu nupa inngeih loh tluk a hrehawm hi khawvel a awm leh thei tawh lo ang. Ka fa thih kha chu a hrehawm ber dawttu chu a la ni zuk ti a mawle. Mahse kum thum hnuah kan nupa nun kan in insiam danglam ta. Chuta kan nupa kan inrem leh tak tak chin erawh chuan. Nupa inkawm ngeih ten vanram an tem zia a taka kan dawn leh meuh chuan hei aia ro hlui khawvel a awm tawh lo ang. Paris khawpui nen hian inthleng dawn ila, kan nupa inkar hlimna boruak nen hian ka thleng phal lovang a ti ve leh tlat mai ni. Chu han ngaihtuah ila, Kristian chhungkaw dinna tur kal kawngah hian Tununa chance kan la neih that lai hian Lalpa chihna nen, Lalpa telpuina hnuaiah haw u hmangaihna thianghlim i kalpui ila, kan chhungkaw din turah hian uluk takin tawngtaina nen Lalpa au chung zelin hma i la teh ang u. Josepha chanchin te kan tlangval zawng zawng te zir chiang nawn leh ila, A hmeichhia zawkin a sawm ngawih ngawih a, Joseph min mutpui rawh, maw min mutpui rawh. Khati khawp khan a hmeichhia zawkin a pawng sual a ni ber mai a. Chuti chung chung pawha Josepha in ka mut a chhuak lo an ti tlat mai. Chhunah ka mu ngai lo. Bible ah chuan awm chiah lo a. Ni turah ka ngai a, a pa thei lo maw kan ti ngawt ang e Josepha te hi, a pa thei nasa ania, a nu lawkah a sen a thin nupui a nia fa neih sawi sawi mai kha lo pa thei nasa ania. Chuvang chuan Pathian chihna avang zawkin chhungkaw indinna a a lungphum pawimawh zia hriat tlat avangin Lalpa telpuina hnuaiah chauh lo chuan he sex, sexual sin, hurna sual hi thihpui tham sual Lalpa nena kan inkar khawih che vek thei sual a ni tih kha a chiang tlat mai ni. Han ngaihtuah ila, heti khawpa ka thinlung ang pu mi ka chhar a ti, Davida meuh, Goliatha meuh pawh vawm thlu thei a kha a tluk chhiatna chu sexual sin, mipat hmeichhiatna sual a ni tlat. Philistia sipai sangkhat ina an beih rawn pawh zam hauh lo a, hnehna chang Samsona pasek meuh pawh Setanan a khawih chhiat a mitmu ker chhuah phah tirtu chu sexual sin mipat hmeichhiatna sual a ni tlat mai. Sodom leh Gomorrah mei leh kata Lalpa thinur hrem an tuarna chhan kha mipat hmeichhiatna hurna sual. Thlalera mi sing thum zet Lalpana thahna chhan kha hurna sual. Peor hmuna mi sing ne leh sang li Lalpana thahna chhan kha thalai hurna sual an tlanna sal lutuk vanga Lalpa hremna an tawng buakna a ni tlat mai. Chuvang chuan KTP suattu, Bial zai pawl suattu, Ṭam zo lo engtinge kan ti ang te bialpui pa nena lehkha thlen phah ngaitu, Sunday School zirtirtu suattu, heng zawng zawng ngaihtuah ila. Chuvang chuan tuna nula mek teh u, in pasal neih hunah in thil chhawm zawng zawng in chhawm theih hlu ber chu in virginity hi in thianghlimna in chhawm theih chuan ro dang chhawm miah tawh lo mah la, i pasal chuan a dang a ngai lo ti nui vur vur mai. Thianghlimna ber i pek theih chu. Ye, thil dang chhawm teuh mah in hmun pawh pahnih chhawm la, i scooty nen lam chhawm lut la, i dawr te nen lam chhawm lut mah la, thianghlimna ber hlan tur i nei tawh lo chuan e, i zei poh lei pasal ngaih a tha lo ni mai. I va thiam ve. Tuition i la mi, i va XP ve. Ngaih a tha tawh lo, inrinhlelhna in a khat tlat tawh mai ni. Chuvang chuan Paul hian frank lutukin zep awm miah lovin Korinth lehkha thawn a sawi a, Krista ah chuan mipa hi hmeichhe tel lovin awm thei lo. Hmeichhia pawh mipa tel lovin awm thei lo. Tin, Genesis ah ngei pawh inneih ni apiang a sawi chhuah a ni ziah bawk. Mipa amah chauh awm chu tha ti lo, a kawppui tur awm mi ka siam sak ang. Tichuan, chi tam tak thla leilung lo luah khat turin Lalpan min ti a. Chuta kan inhip tawnna chu affairs kan tih hi a ni ta a ni. He chi inthlahpunna hi a. Rapthlak deuh inthlahpung tur nia tu mai kan inthlahpun ka ring khaw. Hreu em em a inthlahpun ngai se kan peih lo ngawt in ka ring. Mahse Lalpan hreawm lovin a siam a ni. Chu tak chu nupa karah in inhmangaihna tih famkim nan hmang rawh u a tih kha kan pastor ten zep deuha inneihna siam chhan chu a ti an sawi kha chu tak chu ni ta a ni. Chu chu inneih hma a kan hman chuan Thihna khawp sual, Pathian thinur tawng buakna sual a nih tak avangin Paula chuan hur ai chuan inneih a tha. Chu kan Bible tawngkam a ni. Ka rilru takah pawh chang thlanah hmang hial ila. Thalai member zawng zawng sawi rual dual dual in hur ai chuan innei a tha. In insum zawh dawn loh ai chuan i pa pawh an nawr mai rawh. Ka pa palai tir thawi thawi teh hmanhmawh thlak viau a ni. Ih permit nei a ngai, phalna a ngai. Synod permit nei ngai e khatiang ti duh mang si lo, permit nei mang si lo hman ve phet kan tum i rai lo mah la maw? Lalpan rai hi huat ber a ni lo, a huat zawk kha chu sex hman kha a huat a ni. Tunlaia kan thiam tawh a, damdawi a tam tawh si a, kan inveng thiam si a, chuvang chuan kan rai lo chuan kan te thawhlawm kan khawn zui mai mai. Kan zaipawl hla zir bang te min lo nghak a, soprano awr awr a bang te lo bawh bit leh ring ringawt mai. An rai lem lo chuan bag fai thawk thawk a hnatlang ah kal leh ringawt mai. Pawl a leh ringawt zak chak lo ngaihtuah teh. Kan Pathian hi chu bum chi a ni miah lo a ni aw. Lalpan a haw ngawih a ngawih mai ni. Kan ramah hian tlukna hi chi thum chauh in kan tlu. Heti khawpin kan ram hi kan tlu nasa kan ti na a, ringtu tlukna hi chi thum bak a awm lo. Chu chu sex leh. Ruihtheih thil leh enge pakhat dang sum leh pai. Hemi pathuma bak ringtu a tlu ngai lo reng. Hemi pathuma kan din tha chuan engtikah amah kan tluk mual pho ka ring lo reng. Ordination hlihsak ngai zawng zawng hlihsakna point chu eiruk sum thuah leh sex ah a bak ordination hlih a ni ngai lo reng. Hei kan fimkhurna tur a ni. Chhungkua kan indinna turah hian mipat hmeichhiat nei kan inven ngawih ngawihna tur a nia. Inruk te kan zak tawh miah lo chu nia. Ka ngaihtuah thin a, nu ka inrilru lo na lo sela. Hmeichhe at riauna chu ruk theih an nih hi nia. MA meuh pawh hi ruk theih an nih chuan an va ar ru e tih mai tur a nia. Khawvela ransa mawl ber chu boiler an tia, a mawl dan hi tur boiler hi. Mahse maw, ruk an tum zan chuan a hram ve ut ut mai a. A neitupa lo tlan chhuak a ruk tum tun tlan chhe mai a. Ruk an tum zana auna chang hria lo an awm chuan boiler aiin a a tihna a ni. Ngei thu. Thinrilru nang emaw nu ho hi ruk theih a ngei tawh teh. Pa berin ruk rukin bul a tan a, nu enge nih ruki, pa enge nih ruk rua, fate enge nih ruk rah. Han chhut teh le, in rilru chu a na nih pawn tuna thalai ho te fuih nana kan hman duh vangin na deuhin ka sawi lui a ni. Ruk rua, ruki, ruk rah ten Kristian chhungkua an ni. Zawn an pai a van lal pek a, an han ti thla ngawt mai. Ka ngaihtuah hming kan phuah mawi se Petera te kan han ti, tunge pa te bo te kan ti mai mai. A bo pa bo a, kan zak tawh lo reng reng. Chutah nu leh pa ten a mawi zawngin kan fanu hi a van duai a, hei a nau a keng hlauh mai te kan han ti a, van duai vanga rai hi a theih a lo ni maw tih ka ngaihtuah. Fur lai te nen ruah sur vak an niliap kan lo keng si lo a, chuta a huh vang a rai chu ni se van duai vang chu a ni. Se khatiang vang khan nau a pai theih in ka hre si lo a. Ye van duai palh a ni lo, an cho a, an zawng a, an melh a, an dap a, an hmu, an hlawhtling. Chu chu ni ringawt mai a ni. Chuvang chuan ka duh dan takah hian sawmna siam a nia ka duh ni. Ka inruk tir dawn lo tih ban phar ngawt ka ka chak a. E in ngam lo maw deuh a na in mit mengah e ka ru dawn lo tih zawng ban phar ruan tih sawi hial ka duh a. Mahse i zak thei lo min tih tik a lo bawk si. Engpawh ni rawh se, chutah kan chhungkaw dinna tura Lalpa telpui thlap na hnuaiah kan inneih chiah khan chhungkua bul kan tan a, tichuan mipa in pa hna tan a, pavalaiah a inhmang tan a ni. Nuin Koran hmeichhia ah nu hna a thawk tan a, tichuan rila rah fanau rochan min pek ang ang chu kan thiam emaw kan thiam lo emaw kan enkawl turin pa mal chungah nu mal chungah School hmasa ber bul an tan chho ta a, tichuan chhungkua kan inkaihruai chho ta. Tah chiah chuan Joshua chuan, Kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng kan bawl tawh dawn a ni, a ti ngat ngam ang khan. Vawiina pa ni tawh zawng zawng te khan. kan bul tanna lo fuh tawh lo palh a nih pawhin a hma kan bul tan a chhia zawng zawng chhilh bo zo turin kan tawpna tal tha turin vawiin atang hian rina puan ven sawi chhing ila kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng kan bawl dawn. Pa in tih tak tak a chhungkua i hnuh ngam phawt chuan pa hawina lam apiang ah chhungkua a kal dawr dawr a. Dik chauh chuan Koran hmeichhia lam hi chu an thawk rim tawh, kum 50 hah takin an bei tawh. Mahni phei chu nuk a ulh theuh mai bial standing ah bial ah lehkha an rawn theh lut a. Kristian chhungkaw kalpui dan turah Hmalak dan duang tawkin a chak hlei thei tawh bik si lo a, Bill Standing in min ngaihtuah pui teh u a rawn ti dawt mai kha. Kan agenda ka chhiar ruah ruah khan chhungril nun hi a tap a ni. Chuti ni chuan pa chet a hun ta va ni ve. Pa chet a hun ta va ni ve. Peteran kan boral dawn i Lalpa tho rawh. Peteran aw rawl tawp a Pathian a au a bul a tan a. Lal Isua au harh a, ban a lo phar a thlipui leh tui fawn a reh duk mai ang khan chhungkaw pa ber hi lawng chhungkaw lawng khalh tu kan ni a. Sangha zakua sawm pahnih a Titanic lawng lian a pil kan hre vek. Vawiin thlenga khawvel in a dem tawp theih lo chu an Captain Smith a kha a ni. An la dem reng ni. Warning vawi tam tak a dawng alawm. Mahse nghah mah ngai lova lawng a ti che lui a, an lawngin vur tlang a su a, tui a lo lut hum hum a pil ta mai. Tawnunah hian kan chhungkaw Titanic lawng, kan chhungkaw lawng ropui takah hian chhungkaw captain chu pa kan ni a. Kan chhungkaw lawngin sualna vur tlang a su a, kan chhungkaw lawngah khawvel tui a lut hum hum a, internet khawvelah khawvel sual a tawp pawh a tha pawh tha lo pawh a lo tle lut hum hum a, kan chhungkaw lawng a ri tial tial a, thlarau a ri tial tial a, kan chhungkaw kawngkhar Lal Isua nam tlukin a awm a, kan chhungkaw lawng a pil dawn ta mai a nih hi. Heti a nih chuan pa berin Lalpa harh teh! Thipui leh tui pawn min rawn hau reh sak ve teh. Kan chhungkaw lawng a pil dawn tia pa in Lalpa auhna kan thawh tak tak lo chuan Isai bung 38 chang khatah damlo in kan pa lutuk chanchin kan hmu a. Zawl neiin Lal Hezekia damlo vat lo a, dam chaw lovin i thi ngei mai dawn sia, i chhungte khaw sak dan tur rel fel rawh. Kha Lal Hezekia ka thil dangah fak loin ropui hle mah se, Thihsan tlak chhungkua lo din hauh lo, chhungkaw sorkar a lo rel fel zo hauh lo. Chuvang chuan kan chhungkaw sorkar rel fel tur hian pa lo chu Lalpa hian tunah hian beisei a nei ta lo a niang a, nu ban a kham tawh a niang a, nu an tliak tawh a niang a, nge ni nu hmalakna lo ti thawn up tu ah pa kan chang ta zawk mai em ni? Chhungkaw malsawmna lo luang lut tur a kawng dal tu ah hian pa zawk hi kan chang ta mai em ni aw? Adama pa pakhat vanga khawvel room nasat zia ngaihtuah ila, chhungkaw pakhat keh chhiat vanga khawvel pum mang an zia, suala kan tluk sawp nasat zia ngaihtuah ila, pa hian a hawina lama fimkhur avanga Adaman Eden huan a ven turin Lalpan a dah a, a mawhphurhna a hlen loh vangin an thlahte zawng zawng hrem hmunah min hnuk lut tawh a, a an chhe dawngin kan awm phah tawh. Pa pakhat inthlah dah rah khawvelin a seng mek a nih hi tawh. Chuvang chuan pa dinhmun pawimawh zia hi hre thar nawn leh ila, kan chhungkaw Eden huan ven tur zim te min pek theuh hi kan ven hneh phawt chuan kan chhungkaw sorkar tha chuan khawtlang sorkar tha, ram tha, kohhran tha siam ang. A tak takah chuan camping te pawh hi heti khawpin kan bei nasa a nia, hei kei pawh rawl a lawi pawh ka nei tawh lo aw tham chel reng tawh mai a, mahse maw camping hi a ler a inthuaina a ni tih ka chiang khawp mai. Mahni inchhunga kan inthlah dah thangkhat lian kan inthlah dahna kha camping ah kar khat tling lo a min siam that ti vekin in tum hi chu speaker power hian a zo thei lo hrim hrim. Councillor thil tih theihna a siam tha vek phak lo hrim hrim. Thaw leh ni a rui chin an lut a, nilai ni an pen tawng an chau a, nilai thaw tan ah an ngaithla tan a muthluk nen an kawp a, zirtawp kem chhuah dawn a ruai a, hla tlar khat vel an rilru a rawn awm ve a, an mittui a hnam sak a, Lalpa ka rawn inhla a ni, kem kan chhuah leh ringawt a, in lama lawi luhna tura hawna tura boruak tha hip tura awm zui loh chuan maw? Speaker tan tih leh tur awm tawh miah lo. Chuvang chuan anni team rawngbâwl nei chu kan hlim rei lo te kan te kan dem zui leh vak vak a. Mahni chhungkaw sawrkarna kan awp hneh lo vanga he thil hi lo thleng a ni tih kan inpuh phal tlat lo. Chuvang chuan mahni inchhung theuh Nehemia Bungli chang 14 ah i unaupa te, i farnu te, i fanu te, i fapa te, i nupui te, i in te hum turin bei rawh. Pa fuihna a ni hei hi. Chuvang chuan pa hna hi mahni inchhungah hlen chhuak ila, kan fate vanram kawng sialtu tur, an kalna tura kawng sah kuak ngai lai piang sat ka tu tur, fate kalna tura vanram leilawn dawhkai saktu tur kan ni tih hriain chhungkaw pa tak tak nupui nei ngam tawh chi ni chuan haw u, mahni inchhung theuhah hian ṭan ila thar leh teh ang u. Kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni i tawngtai ang. Lalpa, Eden huana chhungkua i din hmasa ber. Tlai tin i tlawh a, hlim taka inleng dun lai. Setanan a en thei lo a khawih chhiat tumin a vir a vir a, a tawp a. Pa mawhphurhna hlen zo lo, nu mawhphurhna hlen zo lo vangin chhungkua a lo keh che ta a. Chu Eden chhungkaw keh chu khawvel pumin tiang kan tuar ta a ni. Lalpa vawiinah hian a pawimawhna angin kan sawi chhuak zo si lo. Thlarau Thianghlim nangmah zawkin mitin hnenah hian kan chhungkaw Eden huan theuh vawng him zo tur leh kan taksa Eden huan theuh vawng thianghlim zo turin i thinur tawng buakna tur sual lianpui lakah hian invawng zo turin kan zavai hian mihring tawnga inhrilhfiah zawh si loh hi min hriatfiah tir la. Chhungkua Kristian chhungkaw duam tak indin a, khawtlangah rah chhuah khawp, Kohhranah rah chhuah khawpa kan indin theihna turin he kan kum chanve intawhkhawm thuchah hi kan hmalam huna chhungkua kan din leh zel na tur thleng atan mal min sawmsak a, vanram thlenga hlawkna teltu kan nih theuh theih nan mal min sawmsak turin kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin i khawngaihna kan rawn dil e. Amen.